June ni 28 Nilaini 2023 a ni e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Pathian hruaina leh awmpuina zar kan zo va, kum 2023 kum chanve kan lo hmang zo leh ta tep mai a, June ni 28 thial kan lo thleng leh ta. June ah hian kan hriat angin ruah tui a tla nasa a, khua a lum a, a hnawng em em bawk a, heng karah hian natna chi hrang hrang a tam hle mai. Tin, Mizoram chhungah chet suana leh thih thut thutna chi hrang hrang hriat tur a awm cham chi a, Mizoram Journal chhungkua te in zavaiin heng zawng zawng karah hian him leh dam taka lo awm theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Kan thenawm Manipur state-a buaina leh harsatna chuan kiam lam a la pan hlei thei lo va, he buaina Meitei leh tlangmite inkara harsatna buaina nasa tak awm hi tun thlengin chin fel theiin a la awm lo a ni. Kan sawi lan tak ang khan Manipur tual chhung buaina avang hian sahimna zawnga Zohnahthlak Mizorama rawn lut an awm belh zel a, June ni 26 tlai dar nga thleng khan mi 10,272 Mizoramah ral tlan an awm mek a ni. Sorkar chhinchhiah danin Manipur ral tlan awm mek mi 10,262 zinga 2,937 chu Mizorama Relief Camp 35 ah an awm a, mi 9,225 chu Relief Camp pawn lamah an awm thung a ni. Manipur raltlan awm tamna ber district chu Kolasib niin mi 4,375 an awm a, Aizawl district-ah mi 4,047, Saitual district-ah mi 2,940 an awm a, Champhai district-ah mi 340, Mamit district-ah 144, Khawzawl district-ah 124, Lunglei district-ah 69, Serchhip district-ah 61, Lawngtlai district-ah 48, Siaha district-ah 30 leh Hnahthial district-ah mi 11 an awm mek a ni. Tichuan, tun dinhmuna chhinchhiah danin Mizoramah Manipur atanga sahimna zawnga raltlan awm mek hi mi 10,262 an ni mek a ni. Heng raltlan te bakah hian Manipur chhungah relief camp a awm mi sang tel mi engemaw zat sahimna zawngin an la awm mek bawk a ni. Heng te vang hian Manipur buaina hi kan ngaihthah thei lo va. Zofa Kristian ten heng kan unau Manipura awm mek te remna leh muanna Meitei leh Mizo te inkarah a lo thlen ngei theihna turin kan tawngtaina hre reng turin kan han chahin kan han insawm a ni e. Nagaland khawpui Kohima-ah Manipur-a boruak ralmuang a awm leh theih nan Candle Light March neiin mi thahnem tak tawngtaiin an kalkhawm a, mi tam tak he hunah hian an kalkhawm a ni. Candle March hi Kohima Baptist Pastor Fellowship-in Nagaland Baptist Church Council, NBCC, Convention Centre-ah an huaihawt a, mipui kalkhawmte hian Manipur-ah nunphung pangngai a awm leh theih nana tawngtaiin hnam pahnih intibuaite inkarah inremna leh inhriatthiam tawnna a awm theihna turin an duhzia te thuziak an keng a ni. NBCC General Secretary Rev. Doctor Jelhau Keihaw chuan buaina tuartute an dam leh theihna tur lam hi state sorkar leh central sorkar hian an ngai pawimawh lo a ti khawl khawl mai. Mahse, midang pu emaw buaina chawk chhuaktute zawnga man chhuak tura kalkhawm an nih loh thu a sawi a, eng hnam pawh ni se kan unaute tuarna hi kan tawngpui a, an tan kan tawngtai sak a ni. Nunna chante zawng zawng kan tuarpui tak zet tiin a sawi. Tual chhung buaina chhuak hi a rei tawh hle tih sawiin Rev. Doctor Zelhau Keihaw chuan sorkar chu buaina ching fel tur leh tharum thawhna ti tawp turin a ngen a, Manipur hnam zawng zawng te in ang khata venhimna pe turin sorkar chu a ngen bawk. Manipur sorkar chuan tual chhung buaina chhuah hnua an state-a internet service a tih tawp chu June ni 30 thleng a pawt sei leh. Pathianni khan sorkar chuan thuchhuah siamin state chhung boruak buaina leh boruak muanawm tih buai thei thil vena atan Internet service chu June ni 30 tlai dar thum thleng tih tawp chhunzawm a nih tur thu an sawi a ni. Manipur-a Meitei pawl Kanglei Yuawal Kanalup KYKL militant member te birukna hmun Imphal East-a Itham khuaah mipui lut leh chhuak tur sipai ten an dan duh lova nu ho kaihhruaina khaw mipui te an pun khawm hnuah sipai te hian an ral thuam man te nen khua an chhuahsan thu kan dawng. Sipai te hian civil mi te nuna tih derthawn duh lovin silai leh silai mu an man te nen khua hi an chhuahsan niin Pathianni khan an sawi. Meitei hel pawl Kanglei Yaol Kanalup KYKL te hi buaina chhuak tam takah an inhnam hnawih tawhin kum 2015 a Dokra unit beihna ah pawh a mawhphurtu a ni. Itam khua a sipaite leh mipui pungkhawm te inrini kal ta nilenga an inhmachhawn hnuah sipaite chuan mipui thinrim pungkhawm chu tharum hmanga an do let chuan buaina lian tham leh hliam tuar an awm dawn tih hriain an inhnuk kir teh sorkar thuchhuah chuan a tarlang. Itam khua a Biru zingah hian Dokra beihna a an thluak bur ber nia rin Police in an zawn mek Lieutenant Colonel Mawirang them Tamba pawh a tel. Manipur-a tribal zirlai pawl huaihawtin Churachandpur district-ah tual chhung buaina chhuaka thi te suna leh hriat rengna pualin Silent Coffin March an buatsaih a. Silent March hi kilometre thuma thui niin District Hospital atanga District Mini Secretariat awmna Tuibawnga Peace Ground thleng neih a ni a, tel an thahnem hle. Kawng zuana a tel te hi thawmhnaw duma inthuamin buaina chhuaka tribal thi te hriat rengna atan kuang ruak zah an zawn tel bawk. Delhi-a Jantar Mantar-ah Civil Society Organisation 40 vel chuan lungawi lohna lantirin Manipur tual chhung buaina thleng mekah sorkar laipui chu che chhuak thuai turin an phut a, pungkhawm te hian Delhi Police kaltlangin Home Minister Office-ah memorandum an theh lut bawk. Sorkar laipuiin a lo puan tawh Judicial Commission chu Manipur-a buaina chhuak kaihhnawih-a case ziah luh te dik tak leh hleih nei lova chhui tir vek turin an phut a ni. Hei bakah hian buaina thlentute chunga nat taka hremna klek kawha tual chhung buaina tuartute tana zangna dawmna pek tur puan chu ennawn leh turin an phut bawk a ni. Civil society group te chuan rehabilitation camp hrang hranga awm te chu an mamawh hrang hrang te peka an in lama an kir leh theihna tura a rang thei ang bera hma la tura thuneitute an phut thu an tarlang bawk. Union Home Minister Amit Shah hoin inrinni khan Manipur tual chhung buaina thleng mekah buaina chinfel dan tur ngaihtuahin Delhi-ah All Party Meeting an lo nei tawh a. Amit Shah chuan June ni 13 hnuah Manipur-ah hian nuna chan an awm leh lo tih sawiin boruak, ralmuang leh inrintawnna a awm leh theihna atan theihtawp chhuahpui turin political party hrang hrangte a lo ngen tawh bawk a ni. Awle, tunah chuan Mizorama political party lian ber te zing ami zpm party Chief Ministerial candidate Pu Lalduhoman Manipur buaina chungchanga a hmuh dan leh a ngaihdan a puan chhuahna video i han ngaihthlak chhunzawm teh ang. Thian duh tak te u chibai vek u le. Manipur hi India ramah ni 15 thla 10 1944 khan rin luh a ni a. An rama lut tur lo danna permit system an neih thin pawh ni 18 thla 11 1950 khan tihtawp sak a ni zui ta bawk a. Kum 70 zet hnuah ILP pek an lo ni leh ta hi kan lawmpui hle a ni. Amaherawhchu Manipur atanga Mizorama lo zin te lakah ILP kan phut loh laiin anni erawh chuan kan lakah ILP an phut tlat thung a. Hei hian Manipur sorkarin tlang mite laka an rilru put dan a ti chiang hle a ni. Tuna buaina hi thil thar a ni lova, rei tak ata lo inmun tawh puak keh a ni. Kum 2015 ah khan Manipur sorkar chuan The Protection of Manipur People's Bill 2015 chu a lo pass daih tawh a nih kha. He bill hian Kum 1951 hnu lama Manipur-a lut te chu Manipur mi leh sa ni lova ngaih tur a ni a rawn ti ta a, tlang mite ram an chhuhsak theihna tur kawng an zawnna a ni. He bill rual hian The Manipur Land Revenue and Land Reforms, Seventh Amendment Bill, 2015 chu pass a ni bawk a. He bill hian tlang mite chenna rama Meitei hoin in hmun lo ram an neih theihna kawng a hawn sak ta bawk a ni. Heng bill te hi dan pangngai anga sawi ho leh buk pawh ni lovin hmanhmawh takin minute nga chhung lekin pass an ni. Meitei ho chenna ah hian district panga awmin a ram zau lam hi 110 vel chauh an luah a. Tlang mite chenna hi 90 vel lai zau niin district 11 a awm a. Meitei ho hian tlang mite chenna rama inhmun lo ram an neih hi danin a phal si lova dan thar hmangin hma an la ta a ni. Heng dan thar an siam te hi duh lohna entir nan ni 11 thla kua 2015 khan Imphal leh Lamka inkarah motor sang chuang lai nen flag dum tarin kawng zawh a ni a. Hetah hian min sawm ve avangin kan va tel ve nghe nghe a. Martar a thi mi pakua te ruang kum hnih dawn lai ni zaruk chuang hrep phum lova an dah te pawh puanin kan va tuam a. JAC Office-ah Press Conference kovin Zohnahthlak zawng zawng te huap tur political demand siam a tul thu te kan sawi ho a ni. Tuna buaina hi Meitei hovin tlang mite ram chhuhsak tuma an hmalakna kal zel kha a ni a. Manipur bjp sorkar chuan tlang mite chenna ram zau tak chu Reserve Forest-ah leh Wildlife Sanctuary-ah a puang ta a. Churachandpur District chhunga hmun thenkhat chu wetland-ah a puang ta bawk a. JCB nen in te suasamin chhungkaw tam tak chenna nei lovin an vak vai ta a. Manipur hi Meitei ho ram chauh a ni bik lova, hmasang ata kan pi pu te delh ram a ni. Vanhnuai Liana leh Manipur Raja te kha an indo fo va. Meitei sipai sakawr chunga chuanga awm phawh inbel te lakah khan kan pasal tha te an tawlh ngai lo. Tum khat phei chu Vanhnuai Liana pasal tha te khan silai samruk lai an chhuhsak a ni. Ni thum thlanga 2023 khan All Tribal Students Union chuan Peaceful Rally an nei a. Meitei lamin tharum an thawh hmasa ta a, Leisang khawbula British sorkar leh Kuki indona hriat rengna gate chu halin buaina chu a punlun chho ta a ni. He buaina hi Meitei ho leh Zofate inbeihna a ni ringawt lo va, Manipur sorkar leh Zofate inbeihna a ni. Manipur sorkar hian an police commando te chu silai nen hma hruai tirin an hnungah mipui ten an zui thin a. Nimin maiah pawh khan Moirang Police OC leh commando te chuan Ngualngat leh Laika khua te chu silai nen an bei a, thi leh hliam eng emaw zat an awm a ni. Sorkar chu buaina ching fel tura ban phartu tur a nih laiin ualau taka tan lam tilangin inbeihna a hmatawngah a tang ta zawk a ni. Buaina chhuah hma hian Manipur sorkar chuan civil mite silai a tuntir hmasa vek a. Hei hian he buaina hi ruahman lawk a nih zia a ti chiang hle. A rang thei ang bera President rule a dah turin Central sorkar kan phut a ni. Mizoram sorkarin a theih ang anga hma a la hi lawmawm kan ti a, a theih ang anga tawiawm zel kan tum a ni. Hnam thil a nih avangin party bill hamthatna zawng lo turin party tinte pawh ka ngen a ni. Kum 2015 buaina chhuah khan in unauna leh pumkhatna zankhat thil thuah a lo piang nghal mai a, Chunglam hnathawh a ni ang kan ti hial a nih kha. Tun tumah pawh chhul khat chhuak kan nihna chu a hun takah tih lan a lo ni leh ta a. Meitei hote pawhin unau kan ni tih hi an hai lo va, chibing te tea min bei lovin min vai hma vek mai a nih hi. Kan unau Manipur a awmte pawhin in pian in seilenna hmun te kha lo tlan chhiat san hauh suh u. Ral hmatawngtu Tribal United Volunteer te kha kan chhuang tak meuh a che u. Zoram mipuite hi in nat rualin kan na ve a, in tan kan inkau reng a nia. A tawp berah chuan he buaina phenah hian Hnaman min dintu kan Pathian hian thil tum a nei ngei ang. Meitei hote nen hian rorelna pakhat hnuaia awm zui zel chi kan ni tawh lo. Separate administration kan sual chhuak ngei ngei tur a ni. Tun thla ni sawmniah khan buaina lo chhuah tanna leisang Anglo-Kuki War Centenary Gate Meitei hoin an hal chhiat tak Kangvai khua atanga Meitei awmna lam kem khat vel a hla a, Welcome to Greater Mizoram tih intar ta kulh mai te hian nuk a ti ulh a ni. He buaina hi unau kan nih min hriat thar tir leh tu, pumkhatna min pe tu, hnam anga kan dinchhuahna tur hmanrua leh malsawmna inthup lo ni mawlh rawh se ka lawm e.